Ole thlir tu te in zawa in chibai ka buk le vek chewa wena chuan marshmallow mani in lama haute a simple taka siam dan ka lo hrilh ve dawn chewa hein hmang hian gelatin powder ka leia dawra hi cake accessories vel zawrhna dawra awm thina gelatin powder in tianga chuan tui nen ka lo mix ta ani chuan kha tui kha ka chhuang lum phota chuan gelatin powder ah han ka zum mix ani chumaw chuan hetah hian a hranin bel hranah khan chini leh tui kha ka chhuang leh ta a chini hi 100 grams ania tui hi 130 ml ani ta zasan thum ml kha ka lo chhung ta a chuan ka lo chhuang saw borh ta ani chuan khatah khanin a tui kha kan chhuang kang anga a chini tui deuh chauh kha kan dah dawn nih chumaw chhuan rei ve deuh a ngaia minute sawm bawr vel kha kan chhuan khan a tui kha a lo kang ta chuan mahsengin khatah khan kanga a muh hrup a awm tur ni lowa a liquid a tuia awm tur nih chumaw awm ziah chuan a water zawng kha kan chhuang kang anga chini kha a lo tui dawn ta tiang khan kan off tawh dawn nih chu gas kha maw tihian kan chhuang saw borh anga tui a kal ral thleng khan kan chhuang dawn tih na nih mai chu lo en zel ula tikhuan a in dawt danin ka lo sawi zel anga tui ve tho si fate marshmallow heh deuhin awm phei chuan lo siam ro a hlawk reuh lutuk a tikhuan kan chawp ta a lo so borh anga a tui zawng kha a lo ral anga a chini tui zawng a awm hunah khan he a puan hi a hriat ve mai kha chu maw so berh te an a awm a a hriat vel tu khatah khan in off mai dawn nia chuan a tui kha lo kang dawn ta a ka lo suan dawn tawh ta ni ve hlek a ngai emaw chuan kan lo chhuang kang ta a tui zawk kha chuan tah hianin hemi gelatin kan chaw ah khanin kan va pawlh dawn ta ni khemi chini tui kha chuan hand blender in ka her mai tawh ta a chuan hand blender a ka her khan a lo khal lutuk lo ala tui ril deuh thleng khan her tur ni ta a hetia ka her ngat hnu hianin a lo creamy ta vek ta ni chuan cream ang khan a lo chang ta vek a a lo var vek a uk kha chuan khatia a lo var a cream anga awm vek hnu khan kan duh tawk anga khal deuh lutuk kha chu a ngai chuang lo a tui deuh ni si lo khal ve deuh ban deuh anga awm khan kan her kha kan duh tawk anga chuan kha kan duh container ah kan chhung tawh mai dawn ni chuan kha fridge ah darkar chan ve vel ka dah ta a chuan a lo khal ta freezer ah ni lovin fridge ah tur aw freezer ah dah ngai lo ania chuan kha kan phorh chhuak a ei thein lo awm tawh mai dawn ni kan her ngat a minute nga vel her te ngai ve thin aw
Looking to ulo with looking to ulo. Ang katana. Looking to. Hehe. Oh. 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 Doon na. Kafanan daw. Ito to nang. Hira uli. Yummy ito eh. Okay, tup-tup to. Yan siya kadubem. Oh. Oh ya. Oh. Mm.